pindan man tlom chuina panina ke chuan chu tia nga ngot mai chu ni nom hi ka ti khop maya enge kan nga ber po ka se si lawa muthil pal mai ka lau box si nen chu tianga da karya lai kan ngak to nia ka hriat nu chuan dik tak chuan da kar khat le minute somni chung le ka lo la nia enge mo hi ari niom tak hi ka han seta poiro chuan miron khoi zawa kan thowa kan pani chuan film khur takin hol lam chu kan pan pheita chulama tangari chu lo chhuak ania poiro chuan ka beng bula chuan kong khar pui pon lamani chu atala zai bung me kani thu ka pek vele che ama chuan ni lovin nunglama tangin bo thut la chelbet thla tang che phim khul leang che chemte kengang atia choble chilin thil thleri ko ki kanan sia chuta kong khara tang chuan aron eng phet pheta athim le thuaya chuta kong khar chu zoite in aron in hongta poiro le ke chu bang hengin kan bet thlapa minron kalpel pa chuan chu pa cho thosuk suka chuta akol phe khon war chu han met eng le zawa chutia ti lai tak chuan poiro chuan ka beng bula chuan tuna aron tia kan pani chuan kan zon phei thota aban kan hung khir lai chuan poiro chuan zam tha fashan mai hian samul puan scarf hian chupa lu chu lo vet kwal thoya kan che chu rangin engma thompo om lo achemte zum ken chu ka phi thlak sak wata poiro chuan scarf chuan ka hup na lo vet mol mol boka amu thei ngei tura ka puak ruk chu ka han lek kanga chuta zong han tal vak po tum ta chuang lawa chutia han tal ta lo nuwa chuan poiro chuan a beng bula hmui wada rang deuh hian engemoni hi awa soi nok noka minute khat nuwa chuan chupa chu bunguta chuta beng cheng lo tura min za pain poiro chuan ma hruaya in chunga tang chuan kan chuaka kailona kan suk thlata kan mi man pa chuan poiro chu zoya kai chuan puak ru nen chuan nu ka dala kot thlera kan chuan nu chuan poiro chuan kalamaron hoya solai kila son taxi min lo nga ka poru khami pete tuna chuan kan mamo to lawang atia ma se hepa hian tlan chu atumanga sin katia poiro chuan nui meya atum lawang atia taxi ko chuan ka wakala minute khat leng nuwa ka kirlea tuna chuan scarf kha chumi khwal pa maya tang chuan alo phel le to kamak ti chu ka phuzok maya poiro hena chuan Japanese ani hleinem katita poiro chuan engma hi mailo kati Hastings nilove hepa hi Japanese ani love Italian ani jok ti mi changa taxi a chuan kan luta chuta poiro chuan a khaltu pa hena chuan St John suta address pakhat a han sila tuna chuan ka chiang lo tatak zet mai kan mi man pa mai chana chuan khonge kan kaldon ti poiro hanzo chu ka du box si lova kapong potei vetanol nol ringot mai zongani kong pui pia dewa inte takte kong khar bula hian kan va chukta zurui pakhat kal pai deuh nok nok hian poiro chu aron sur thila ani chuan engemoni hi fiak thak hian alo sila keini pathum chu in kailona chuan kan kal chhauta poiro chuan sir dewa lo ding tura min shilin kong khar dar chu han medria chan na engma om lova a han medri non lea chuta akik ta burbura chuta zong engaron oma kong khar chu zaw vak lo hian aron in hongta mi pa o hian cher deuin enge ni indu shep ni aron tia poiro chuan doctor bia kandu kanu puya dam lo ni tina changa heta doctor anom hleinem chupa chuan kong chu han khar le mai hi atuma ma se poiro chuan a ke in lo dala friends party thinrim huang taw deuh ni mai hian a hriat ta phuta poiro chuan doctor om lo te ti khanglan police ka ko mai turasin i lo chuak turani chuti lo chu zan khuwa in dari kam hedringa ka kik zan khuwa mai dona sin ati tamaya kapu du tak kong khar choron in honglea chupa chumut kor fol ha slippers bunin lo chuaka an hoi vel roya poiro chuan police ka ko mai dona nia alati ta khar khara kailona chuan pen nia han chuka chupa chuan umzuin nilove khongai takin chu tiang tisu ati zui lom loma poiro chuan lo pot thutin kailona chuan nam katlata dot dota railo te chungin keini pathum chu in chunga chuang kan luta kong khar chu chunglama tangin kan kal leta rangdavin heta hian poiro chuan pindan nai berapan pa chuan electric eng chu han meteng pa chuta nangkha puanza hnunglama a han ti zuya Italian pa chuan bangkila puanza hnunglam chu chu ta ngal vat boka minute khat po thling man lo Italian pa lan lo vele chuan
mei che pakhathi pin dana chuan alo luta nulian vak lo samsen ther thor hi ania ataksa fek zai maya chuan amut kor fol hak lai sen la hlar mei chu aron vuan khor tra ta lau thong de aron hoivel chung hian khoi ange ka pasal tu tenge ni aron tia poiro chu kunin malama tol phei wata I pasal chu khowat tuara ritlang em lo tura bai sei chu ania lom sleeper sabun ve bok khamo chuta amut kor fol po kha lum mel veu kha alo tia chunu chuan tu tenge ni kaina enge ron ti atile ta khar khara poiro chuan tu ma hi min lam hel sia thau lo ti phei zonga di khop mai kapi kanjinga pakhat phei chu nangma mu turani wiya ka tang dai lo kalani veinen kanin mel sia hlom lo hi poizol kai bi khop mai tin changa ponzar choron in keva Italian pa kharon pen chuak ta poiron phim khur lo deva taxi chunga da tak mai niom tak kapuak ru kharon lek chuaka mei chia chu khek tora han tlan chiat mai hi tuma ma se poiro chu kong kharin khar ma zon taka chuan alo ding sia mi kaltiro min that mayang tina khek chula Italian pa chuan o cher chuai hian tunge ni luigi valdan no thattu kha tin puak ru chu avelik kwala keini hau chu miron tin kwala chet pok an cheson ngam to heklo kapathian poiro awa hanang talo ve ingtin nge kan ti ta kang tin kalo rak ve chula poiro chuan trong tam lutuk lo la kalo ma thlak zo kang Hastings thu ka pek lo chuan kan thian hian ka mei don lo ti ka sila che alo ti mai sia Italian pa la chuan nui sa tom deuh mai hian chu tiang in ring tak zetamo ati san mei box si nen ka thil chut nei na thlin talo ma se mei chia chuan poiro lam choron hoi tawara engei du che tin han zot ta poiro chu kun nga ya ka thil du sil kher ngai khopa Miss Elsa ha ti fin han musit chu atul no min ka shelo tin a chang ta deya rang deuh mai a che hian chunu chuan telephone khu na an man velvet puandum zo telem lian tok tak chuang chu han la khami chunga khan thui nan ani kha atita poiro chuan ngai sangom tak hian fing kher mai an tia kong khara tang chuan a han ding sona chibai la kapi I tlan chu chung chuan new year lama tangai thian pa hi chu kalau ti kho thlai siange atia zonga ateulo mai tia rumin Italian palian pui chuan a puak ruk ken chu han lek kanga nula tlan chuak tur lai taka han ka zui lai chuan kei chuan kawa bo phei ngal ruak boka ma se chu puak ruk chu puak lovina in churi ta keu chau maya chuta poiro chuan ti fu in tiom tak hian alo ewa I thian pa hi ring hlel ngai to song che Hastings ka thian te chu puak ruk muthun sa keng mai turing ka du lova chuta melsiat naran telek phei chu a phalin ka phal sak lo reng asin a han tia chuta Italian pa an chelo lo hloi tu hna chuan onem taka zil haw niom tak hian an chia te mi lo mai su enge ka ti sak che hreta che khailum na la ka tangin ka than chuak che chuta kha kan nu mel thai kha thlan chhuar ring su nilo he in hi ven khir khia vekani sin nunglam le malama tangin police kuta an vain talok choi mai don ani chu amoin ai nem tlak ngot ani lom ni o tuna chuan he pin dan hi chu san thei tong ma se film khur tukin o acha akalta ka thian pa Hastings salain lung nur takin milo mel thung ma se thil haute mai ania sin mole abula tang khana chiang sa reng alom number pali Montagu Manson lo ho adil tu zatam tak zinga Robinson sten upa chau kha thlan chuan ni kha engwangin nge an mel tang main an ni kha thlan chuan ni bik an lan dana tangin mo ni mai thei ma se chu danglam bi ka ni chuang hlei nem ani le an minga tangin em niang a han ti zom zata kei chuan ma se Robinson mingte chuan danglam na engma nei hlei nem minglar takani lom tin kalau changa poiro chuan ni che chu che chuan ni Elsa ha di le pasal nge unau pa ai nga po chu lo ni ta se New Year ka tangin an lo kala Mr. and Mrs. Robinson in Chalin pindanan ron lo ho thok le khata he Paul Rook mafia emo kamora emo anti rin hlel rol lawa Luigi Valderno po telvena hian an nu chuan ron chui tian theta engen ti tak an mani tu te chuan an melsia che lo ti pon thria enge ni a ayol samjok ti turom tang an pindan lua lai chu man tlom te lua chhon an rem ti ta London a in lua to zong mi sang tam tak zinga Robinsons nu pamhing pu chu tam tak an mang ti pon sia telephone directory en thlir chuan engti kai mo he sam center thor
Mrs. Robinson ni chu alo la kal nge yang ti pon sia nga pe thu ni mai chuta enge lo thlengta phubala tu chu alo thlengta ani chuan ming chu sia address po sia aron beita ma se Miss Elsa ha ti chu engtin tin emo atlan chuak theile ta hlau zoka ti ta thut thutila Hastings Mrs. Robinson ni dik tak chu milam her sha tir don nia nungmel thale thu dik tak shil tu chakha an pin dan lo ching por fe mai ti an sha thun chuan engtin tak nga yang mo ikir le wat tong a chu thom chu je pale thian pan ni to ngai don chu atita kong khar chu an ron kik dot dot a hol lampa na poiro ka zui chua pa chuan engtin nge hemi address I riat o ni takang chu kha pin dana chua san khan Mrs. Robinson in phua chopi khai zui ni phot mai katita poiro chuan a to pa chuan I thlok wari mang veta tuna jeparin lo thil deuh thung atia kong khar chu zoite hongin kong ka sira chuan zo telem lu chu avarol chuaka fiak thafashan mai hian zo tengi awangin hantita chu Scotland Yard Inspector kong khar pon lam chia midang pakhat ne na lo ding chu ani le ni lawang takin zuang dor maya zo telem hnunga poiro luron lan veta ka chuan o monsieur poiro fiam thulek lo nia le min lu tirte kapu jepa chuan atita poiro chuan kan thian te khain lo chi bai thlia tle mo chu atia inspector jepa chuan o kan man khom vek to e ma se kan thil du chuan kol chuang lo tina changa poiro chuan ani tak chu ti chuan azong turin in lo kala ole Hastings an hian kan lo chuak trap to ma se zo te khoi ngam chan chin le a che zia hi lecture han pek le ri lok cheu chu ka du ni atita daya jepa chuan e khai ya le ta dere mo ni chu le atita poiro chuan man lai Egyptian ho chuan zo te chu pathian in an be thina zo te duminan kalna tur kongaron kan chuan an van nei hle don ni nan ngai thina zanin chu he zo te dum hi ani kal kongaron tan tlang ta ni hi jep ran ko chung emo mishing ko chung chan chin han zoi vak chu England rama chuan hoi hom tlak vakin alang lova ma se he zo te ko chung hi chu tui nai tak mai ani a thui nei I phel chuang katina ni chu atita ngu khrui hian a thian pa chuan zo telem chu poiro ku ta tang chuan a han phi thalopa Scotland Yard Inspector jepa chuan o kalawin mercia tir theng hil cheu poiro hei Mr. Barta United States Secret Service amini hi atita chu American pa kut zung tang them thiam tak chuan a thil zon chu azuk da fu ngal maya a kut chu ron phar chuaka a tong chuak lok theilawa chuta o tham trok hian katong che chu kalom kher mai Mr. Harkel poiro atita tikhan alo top leta thon thu dang ngai nom tak tak aron chuak le dona in lo ngai chang thawanga khongain lo subscribe pa lo share ve turin ka soma cheu